Ole, hey, Mizoram Noya exam shang Mizoram Group C level Noya kanin enge eng syllabus tingi omti te enge exam patran ti bel hau ka kanan soifia doni avoini a hianin chuanin soidang khanin Group C exam tu te hi Mizoram a hianin mo tam takhin oma chuanin chumi te tana enge anlo in bengwar theina tan te chuan LDC enge niang exam tumte ta na enge tangkai tur vel ho te kha kala sefia do ya hui ya ya ri chuan admission video tir bel lo lang ngalang hianin admission hi hon le meng ni mathematics le reasoning a ani ka kal du tan admission tu na train ti ngal thei to ti kha kan sei le du boka chuan LDC UDC police ti te exercise storekeeper exam tun te tan voinia bichian na kan han nei don ni a request atama chuanin ta hianin han kal ma se ber tain la voinia hianin kan soile du lai pakhat chu LDC hi karon da chuaka mo tunlai Mizoram sarkar noya LDC an narua katam me ya chumi me pialama department sang finance home ti te chuanin metrology ti te mo UDNPA yang chu department sang LED kan tia te po khanin DC a te po mo atam vek me tunla hianin narua ki hemi bulu chu hunla kan tilawani chuanin nakina kan tala la poyang ti kha ada oma enting thleng nge la don ti hi hriat lowa tun hi hun lai takani ti kha kanan seile du shim shima chuan ta hianin next cycle ta ya group C exam tu te ta na poimo me he tuna chuanin LDC karon da chuak thotania chuan LDC tunlai soitang han na ruwa katama wangin hei enge tuinge deal theya eng chin nge deal the eng zangen lo ti vel hoka karon tar lang chokania chuanin LDC kan ti hianin department a chuanin computer khoi ho kan ni meta lower division tla kan ti ho khani a chuanin hemi hi metrology mo a ho post ruwa kani a chuan hemi hi karon la chokan he ta po hianin tuna pola dil theya post som pakhat ruwa ka chuan kan se le dula chu an hlo hi a tlem mi alo ni mo LDC hi tlem lowa level 4 an mang to a kamia khanin level 4 an mang to a chuanin chumia chuanin an hlo inkar chu cheng si ni sanga tanga cheng si nga sang inkar khani ta a chuan an criminal neu nen mo a neu nen pe ka chuanin nge tam ve viau to ati kha kanan soile duwa chuanin LDC deal tur hen kan hriat ni nge tur chu kum bithia hi om vea kum som pariat aino pangtur ni lawa kum som thum panga upatur ni lo ni ma sena Mizoram ko sarkar noi hianin age relaxation hi atleim thei ve ta kami kha chu manin loin beng vartai la kum som pariat le kum som thum panga inkar kan ni kha chuan kan deal thei vek to ni ti kha kanan soile duwa chuan next a hian kan le lok taila LDC deal tur hianin enge thiam na sang ngai te kan ti chuanin HSSLC ani a chu enge kan ti chuanin plus 12 pass ani a plus 12 a hian tam takin zona nei china LDC dir tur hianin enge qualification a plus 12 a eng subject nge lak ngai ti te kha om china ma se kan sele du lai chu LDC dir tur hian plus 12 pass anga ya ma se any stream mo eng stream of changpo science ni mo arts ni mo commerce ni mo khalai tang kanin andil thei vek to ni ti kha kan so he do class 12 pass stream shim mo chumi mark percentage za chu mutura ni ti vel kha eng ma om lo ta a ami ni wang khanin class 12 pass shim ta kha adil vek thei to ni ti kha kan so le du boka chuanin ta hian an taila poimo le ma chuanin Mizoram sarkar noi hianin tiang kan khai khom tonga tuna hianin LDC deal tur chau ni lo mo police te pon yang chu police te exercise te pon yang chu chuan storekeeper kan tiang te storekeeper kan tiang te khatiang hote mo group C level shim ho ka enge deal tur chuanin kan hrian nge tura number 1 a chuanin enge kan ti chuan mo enge kan ti chuan class 12 pass photangai class 12 pass zo huna enge ngai le kan ti chuanin Mizoram sarkar hnuaia hianin DCA kan nei nge ngai DCA nei lo tan chuanin exam a thei to lo wa mo DCA po first and second sem wa first semester nei kha chuanin atok to ni ti kha kan sei le du boka abak nge
abak dang thiam na dang kan nei te ka chuan thu shan lo ni se thalutuk ma se DCA first semester kan nei ka chuan tok to a chuan all India council for technical education recognize nge yani tur ani a kan DCA nei na hun kha se chu sarkarin mo all India council for technical education ina AICTE na unrecognized kha nga ya kami recognize na thloi lewa kan zir ka chuanin kan zir thlor kha ni mai dana kha poi ani ti kran suinga computer kan zir don bang kan zir na kha nge AICT hianin unrecognized sem ti kha kan hriat nge kha poi mo ve a ti kha kan sui le du boka chuan apahni na lai hianin kan lo da zuwa yani a LDC exam tur ta hen LDC kan soi le longa LDC exam te hirin ai takte na tam ve rewa enge kan ti chuan mas sabera chuanin enge typing speed an ti ta mo typing test an nei a chu chu 30 watt per minute ani a lai jian hianin darkar ni lo minute phata watt somthum kan typing man nge ko ni mo typing man lo ni chuanin apoi don ta ti kha kana sai ne du a chuanin heta hen kan sai le du lai chu typing test kan ti hianin enge an test fina LDC exam tu hianin amje chu rank vel kha pudon lawa no engma rank pudon lawa engma a written exam a rank kha shil don lawa kan tin le tin lo pho kha shil don lawa enge fil turber kan ti cha shil turber chu written exam thei turin kan qualify to kem ti kha an indik ber turania an en du berania typing test a 30 words per minute kan paltlang thei ni chuanin kan enge matson le tur chu written exam ni le ta na kina po syllabus kan bi chinga detail em karon ta po kan ti kha kan sei le du chuanin pathumna chuan written for example a lo paltlang te na LDCB ka hen enge kan ti chuanin skill test mo computer skill test ani computer kan thiam na lampang te kan entry na ti kha kan sei le du chuanin skill test a hen hei syllabus sang sang te po hi om vele a khamia khanin enge MS Word te kan thiam to kem ti te khan en dik ve thin ni chuan office work sang sang te khamin khoi tira ei expert ve de u hle khangai thina ti kha kan sei du chumi skill test an paltlang zo chuanin enge final a interview om le ta mo interview om le ta chumi interview kan paltlang the ni chuanin hemi selection a hianin LDCB ka chun kan king vek to ni ti kha kan an sei le du a chuan khami kha LDC han ni taput se storekeeper kan ti te mo Mizoram police kan ti te hei a hna zir hianin enge kentel hi tam takom ta tuna po LDC dir to chuan skill test te thiam te ngai ta computer thiam te mo chu tiang pukin Mizoram police te po dil don ta la exercise kan tiang te po kan dil do ni chuan kan hriat nge tur number 1 a chuanin physical fitness te kha ngai le ta ka tiang zel an khanin kan na dil du azir khanin hei aken tel kha tam le tam physical fitness te mo PET PST kan ti te ka tiang hau te kha mo eligibility a te kha sang sang ne ya na sang sang azir hian khamia kha chu ke mani pon kan in beng var thei tura po ngai bugila chuanin poimo me chu kan soi du lai chu LDC kan ti te ei group C kan ti te a level shim mo group C level shim exam du ta na poimo number 1 a chuan enge kan ti chuanin syllabus enge ka zirang engeng hau nge lo chuak thin eng syllabus nge ka zirang ti tam tak hian boin om thina mo chumi wanga hem video poiron siam ka ni ati kha kan soi le du chuanin ta hianin han en tai la tu na ka soi tur po hi LDC syllabus runga tan lewa UDC le assistant te po kha tel le zel ani ti kha kan soi le du ela hian syllabus thatak tak ka da chuan ta hianin hei ela hian syllabus ka da detail em mo chuan chu mi hma kan en le tur chu LDC mo kan ti te police kan ti te exercise constable kan ti te chuan storekeeper te po niang chu mo aba dan kha chu soi tor hri le group 3 level shima inge syllabus on kan ti chuanin number 1 a chuanin paper 1 le paper 2 chen shan ania ti hian an entai la paper 1 a hianin eng tinge tel kan ti chuanin GK general knowledge ania chu chu mark za keng ta ni 50 question omje chu true question khanin mark ni zela pudon ti kha kan soi le duwa thiam lo pal khan mi fat nan thiam to che khania uyo don cha pa ni na general english a hian grammar ni grammar hian in mark za nge pudon kan ti chu grammar hian in mark som nga thau a pudona mo chuan paper 1 b ka hianin part A le part B a then shan nia part
He general knowledge le general English grammar kan ti khani amak za sungan kinga tro chonin paper 1 part B a hen la hen ente le taila group C level a hian in topic pa hi om leta essay writing hen marks som hi kinga chon English comprehension hen in marks som thunga kin an keng hem ve em ma chuan exam ken kan ti chonin mo essay le comprehension marks som nga kinga tero om je chu paper 1 total top hian in exam full mark kan ti chon 200 hi mi ta ni khalai te kan kan se thiam tura po ngai bokila mo chuanin paper chun lu chil le zoi zoi la khai khum na ta na kina syllabus detail em po soi don thawa computer knowledge om le ni basic computer knowledge ni ya chuan hei enge ki shortcut ki kan ti te mo chuanin introduction to computer kan ti haute enge RAM enge ROM mo tiang haute khani ta kha chu kan se chau tura pongai la chuanin simple arithmetic kan ti te general intelligence and reasoning tiang te po hi achuak ve a paper 2 hian in exam ken kan ti chuanin GK hian mark za simple arithmetic mathematics hian mark sunga group CB ka mo chuanin reasoning hian mark sunga thoni a vain mark za ni a chu soitang khanin paper 1 in mark za ni kenga paper 2 in mark za ni thau kenga a total a chuan zang kan ti chuan hei grand total 400 kenga ni khalai te khan kan no hret thiam tura po ngai po khila chuan next an kal le hal zung zung taila le syllabus tu na kan lu chirang mo one of the most important ani a entiang pon physical ate skills te sa te thiam mai la ti thamai la written a ber kan ti tha cholo chuan eng ma ziom don lo ni ti ka kan soile duwa written hi apoi mo men ya ti ka kan soile duwa chuanin general English and grammar hian in eng ho nge om kan ti grammar han question som ni panga ran chok don atiro question pakhatin marks ni zela put don chuanin question som ni panga chu 25 into 2 chu 50 marks ran king dona ka chu kan se to ngani china po se joi to grammar hen eng syllabus thing on kan ti chuan part of speech kan ti te tense te mo subject verb agreement heng ho details so chu soi boi to lo mina he ti hen kan khai khom to pa article a and da kan ti te mo voice active voice passive voice ti te mo narration kan ti te modals non infinite verb conditional sentence preposition conjunction adverb adjective and verb sentence structure punctuation vocabulary vocab page poi mol to mo synonyms ne antonyms te khani ta chon error detection te reading comprehension par examples kan ti hote hi kan thiam nge ni ti kha kanan soile duwa chuanin hemi ho zung zung hian in mark sunga rong keng do na chuanin hela hian in ting sar shen nal thei point lo ti mai thia an kan soile du lai chu question hi a study thei to gani question kan study anga mo heng ho ye chuak du em langsar zual som pariat ani ti kha soile duwa namani point zir chop thenga ti ha le chuanin general English pi alama hen essay le comprehension hi om le ta ni essay le comprehension hi om le ta a chu kan thiam to turangai la mo essay chuan khan in zange 20 mark comprehension khan in zange 30 marks apudona kalai kha thei top kan lo chuanga kan thei ve zelang ti ha soidu a chuan next an kan le taila English kan em to tiro tuna nge kan lakma ba kan ti chuanin general knowledge halanga ya paper 1b ka paper 1b ka general knowledge oma chuan ta hen en teude general knowledge a hianin eng syllabus tingi om kan ti chuanin number 1 a ka hriang nge tu chu current affairs portal mo current affairs topic sang sang mi hi kan zir te ya chu nge kan ti chuanin e current affairs a hianin a sang sang kan zir te ya chu nge kan ti chuanin GK today yang chin te mo GK today po kan zir te ya chuanin enge yang kan ti chuan mizoram ate chuanin wanglai ni te po kan share te ya mo wanglai ni te ani lo panin enge LDC level hi chu sang viau lem lo ta kami compilation an ti chu coaching sang sang ina an ti chu tha tak tak ang chi an subscribe te turan siam ang chi ang te poi kong le lampang taka chuanin a thave riawa ma se group B ta kan in prepare pa GK today kan share the ni chuan atu ko chuang lewa ikhan soile tu boka chuanin history kan ti LDC syllabus a hian group C syllabus an tel nge ya chuan ka channel lu site tutorial ti a po hanin history syllabus ti ven kha ka soifia to a
syllabus ti section akan playlist akanin kada chuchun lo in zon chop me nga ni lo pon mo history syllabus ka soi fia to history ka soi to politics ka soi to chuan enge dang kala soi te kan ti chuanin economics po ka soi to economics po ka soi to ma se geography tak hi kala soi lo mizote environment kan ti de general science kala soi lo hemi te pathum ho hi kala soi ka soi to khami kha in lo enanga aba ho po hi karon la soi don chau ni ti kha kan soi le du chuan general knowledge hianin engeng ho tinge chok ching kan ti chu ma sabera chuanin current affairs khania chuan history te po nia chu soi ta han history syllabus detail mai khanin ka soi fia to mo en nuam ve tak tur pon ka siam do kha chu nang mani in lo in var chuanga in lo enanga polity kan ti te constitution mo indian constitution te enge governance ti ho vel te kha ani mai ta chuan supreme court ho vel te po ka economics po ka soi to chuan geography po tela mizo po tela chuan environment po loko hela hen kan soi le du lai chu general science po tel group C level hianin environment thi syllabus chuan om mi alawa mo syllabus chuanin tel lo na chungin ma se kan soi du lai chu syllabus tel lo ma se ron chuak ve thin thauta eting zoinge environment chu tian chu environment nia ron ti kher lo ta entina for example biodiversity enge indian khilai nge nei mo ezange nei ang tian zong te po khan ron chuak ve dei theini khatian kan environment po hi kan lo hriat ve nil no langa ya ti kha kan soi le do general science po tela typic ria to ma general knowledge yani mark zaking dona reng shil tu poimo lu tukani ti kha kan soi le do english ne kan strong point ani phot chuan mo a tha vek me chuanin ta hianin han kal le taila le tuna le arithmetic mo paper 1 le paper 2 khati khan kan zauta tiro paper 1 le paper 2 kan zawa enge kan na ma ba kan ti chon paper 2 langai le ta paper 2 a vele thunge ro chuan mo paper 2 a vele thunge ro chuan in arithmetic a masabera kan in masabera arithmetic hian in group C a chuan mark som nga kinga kho son som hi pangaron chuak dona chumia chuan in engeng hautenge in se kan ti chon number system kan ti te simplification roots average kan ti te mo chuan discount percentage profit and loss ratio and proportion partnership chain rule kan ti te time and work time and distance simple and compound interest kan ti te mensuration permutation and combination height and distance line graph bar graph pie chart tabulation kan ti khani topic som ni lai hin ram tar lang chuak ve chuanin khamia khan kan thiam khangai ve ta rin ai tak te hen ldc hi man ron son reu ka tiamo mpsc hian in an set to don te ti thom te ka lo hria enge mathematics b ka hi le reasoning b ka hi achan chu enga tinge po achan po ka shela wan set all theinu aniang chu ka lo ti me tun lai hian in a question hi enge aron changkang sot lu tu ni chu mathematics hi mo amma nga enge yang hey awesome deuh basic ngoi ngoi hriat mei po cho ngal thei me mo met zir ngai wang lo poina cho ngal mei thei ang deuh ang kharon chung china man kha chuan ti tang ngo chuan ma se tun nai cho hia aron changkang me rin ai tak te hianin question po hi anin proof na sa ti hi hriata an mani po hianin enge athiam tak tak hi lakhian du chho tran ni hian ka hria me wang khanin hemi ho hi lo zirula ti kha kan soile duwa helai tang hianin keipon kala zir chiang ratio proportion profit and loss kan ti de partnership chain rule kan ti haute mo chuan in lo zirang ha khami kha in thiam vekanga ti kha kan soin duwa engma thil hara om lowa chuanin poimo le deuh pakhat kan kal le nga chumia chuan in nge kan ti chu reasoning tuna reasoning hi apoimo me mark sum nga thoni group C hen question som ni panga ni chuta chuan in puzzle te clock venn diagram heng ho chuak du zual alang sar zual ho ni calendar kan ti te embed figure completion figure formation mo water image le mirror image te ma paper folding te polo ma blood relation analogy coding decoding alphabet and number set mo figure counting series non-verbal kan ti te classification logical arrangement ranking ti te missing the series ti te number series dice distance and direction ho hi ni chuanin
hemi ka zia ho hi reasoning ho hi keima coaching nge ka student te ka zirtir ho ni a kami ka karon da lang so vya chan chu kan soi du la ya chu e uluk dewa zir chian ani a mo reasoning po hi hei le khabu te kan le ya keima ni kan in zir chop the ni ka chun thushan a chalu tu atlukom chong lo ma se I nge a cha thin ani zelo chon ma ni in zir chop tur chonin hun hi adu ve em thila kami a kanin anti zung zung kan du kha chuanin chang chuanin mani chau hi lo tok thin lo wa chuanin heng ho te po hi ka zirtir ve kan ya hemi pi ala ma hi topic som dang alo ma mo mixture and allegation kan ti ho te algebra installment geometry probability kan ti te trigonometry quadratic equation kan ti ho te mensuration 2D le 3D ho te po khala tel ve kan ti kha kala kan sei le du a chuan mase tuna khanin syllabus ka soi po po pa ziang lovin heng hawi group C at chuan atok a sufficient ani ti kha kan han sei le du boka mo eng ba tam he chu zir ngai lo le tuna group paper 2 khanin mark za hi tho pu reasoning le mathematics khanin mark za han puta chuan kan hriat le nge tur chu computer hi mo tam tak buaina thina ni thina enge syllabus nge tha enge zir tur ti an hre thiam lo thina hei ngawi enge a syllabus atanga kalak chu ania chuanin uluk deun ke ma pun ka zir chianga hei han enteu heng hawi chuar duwa fundamentals of computer mo generation sang kan ti te enge first generation enge second generation man tiang ho bel te kha in lo hrianga chuanin ta hianin history and generation of the computer tuna khan ka soi zo che fundamentals of the computer te kan mo CPU enge full form ti ho te enge ROM full form enge RAM full form kan ti ho te poka hiam ve nga ya type of computer sang sang analog te digital hybrid kan ti te om ta mo basic components of computer input output CPU memory kan ti te enge output device enge input device ti te hardware le software ti te chuan input device ti te output device te chuan central processing unit ti te memory ti te operating system hi chu mo poi mo rap thlang tu na chuan Microsoft Windows ti te MS Office Microsoft Word MS Excel PowerPoint ho page mo ka thiam pe mi lo ti chi ni lo ni heng ho bi khai chu mo most important ani ya chuan heng ho in lo thiam anga in lo en bok anga chuan next a hian in han kal lok teng tu na syllabus computer a po khanin kan en le ta mo suta chuanin enge kan ti chuan MS Office khan soi zo chi ani china po khan la tel kalau ziang ngon palani MS Office ania internet NWW mo wide web kan ti ho te po kha thiam nga ya email kan ti te computer network cyber security heng ho te chu karon da ve to computer virus and malware programming language basic concept database mo shortcut key enge control CTRL v hian enge function enge x hian a function enge z in a function enge p in a function ti ho velte enge e in a function ti ho velte poka lo in var so ge bugila khang ho ka so kan ti khania computer abbreviation ti te cloud computing artificial intelligence e-governance kan ti ho I karon da chuani a chuanin group C atan chuanin heng ho hi kan thiam vekani chuan mo kan thiam vekani chuan kan tlin lo na chan tur hiam lowa computer kan ti te computer apo 1 to 24 syllabus kuran tar lang chuaka chuan reasoning apo heng ho hi ni a chuan maths apo somni lai ni a chuan GK apo chivia ta ni a chuan English apo hei tiang ho hi karon ta lang chuaka ni a chuan hemi a PDF indu ni polmiron deal theyanga ti kha kanan soile du a engma har sanna om lowa chuan group C exam tur dan be kan soile du lai chu heng ho hi he in lo ziranga mo a PDF in du pang ka number a description apo hen oma ta khani in lo chiaranga min lo deal nga karon thonang chu WhatsApp amiron deal nga chuan in request siam du tan mo enge exam patrana te metiang maths question ate har san 9 nei chuanin ka number 9362880266 khan ka biak thei reng ni ti bo kan sui le du boka ka thei pak to bin ka lo pui cheunga chuanin MS son hi hon me kalani a akal du tan pon la kal thei reng ni me